rap sung chanela hian kan lo lawm a che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sak zel turin kan nge na che chumi mun an pel chuan thina hlim kor ruam chu an lut tan ta a chu ruam chu ruam dang ai chuan thuipo a thui zoka thil thalo tin reng luan khom na le ram huai ho chen na ber ani in an soi nge nge thin nima sela christianity chu chun en laia an kal hlawa wangin har sat na nei hau lovin an kal tlang thei tamaya hemi ruaman lu tir lai hian thi ngamana ni om tak te rum thom na satak an sia a an rum dan le an chiao na sat dana chuan an na hle ani ti an hrengal maya an hlawa naupang te phei chu an khur ta a anu thing pahnih te po chu an dang sop sop maya nima sela an ma ni hroi tu pa chuan engma hlau lo turin a fuya a tong thlamuan zela thuipo an lakal man lo ti chuan an omna lai lei chu a chung koronga nging ta dur tur ang hian an sia a rulin su a han ti ri ni om tak te po hi an hretanol maya ma se engma mu tur a omlem si lo naupang ho chuan helai ruam chu kalawa han nuam lo em kan zo chuak don to em an tinak naka lunglian chuan huai sen taka kalzel turle anra turle te po chu ngon taka enzel turin afuya in film khur hle lo chuan tlak holte in dai palange ati a hlau em awanga niang chu zakopa phei chu a om anuam lova akhwa asik ti ti ta a anu khan shilfia tua in atanga thil in tur apai kha a han tula tin thiambi ka dam doi siam sakha mum thum ape boka chu wang chuan a thale ta thuaya ti chuan ankal ta zela chumi ruam chan ve vel chu ankal to ang tia chuan christiani chuan kan malam konga son engemoni kalamu ngai hau lo thil ka mutlat mai ka ti a han ti a josepha chuan enge ni kanu alo ti vara ani chuan engemoni mel chepui mai ati a josepha chuan engtin mo kanu eng angche ange ni ati le a anu chuan a an berpo ka shelove ka soi thiam lo ati a an nai ta hle maya christiani chuan tuna zet chuan kan nai ta khop mai ati le a lungliana chuan ani le in hlau deuh chuan kabula hian local ula ati a ramhuai chuan aron pan zela lungliana po chu ama tok tur chuan a pen chak ve zel boka nima sela an han in to don tak tak chuan an mu thei lo turin aral ta dai maya chuta zet chuan a ma a fuina thu an don diabola chu do dal ro u ti chuan atlan po sanang cheu ti thu kha an hre chuak le ta a chutia an thil hlau tak mai a bota ka wang chuan an har ta deuh huaya an kal le ta zela ma se an lakal thui vak lo ti chuan ngil nei chuan an hnung lam chu a han hoya sakei bak nei ni om tak hi a local hian ava mu a aron pen rit lut maya chuta thum fe hian a han rum le ngal chu ruam chu a khok to rum maya an hroi tu pa ti lo chu an jam cheta hle hloma chutia hnung lama omta chu an hroi tu chuan nun a chu a malama an ni ho chu akal tira sakei bak nei chuan aron pan hnai zela lunglian lo in ral ring a hmu chuan sakei bak nei chuan a hu phur ve niang chu a toy hruta aron zui thui zel ngam talawa ti chuan an kal le ta zela an hroi tu bok khan ma a hroi le ta a reivak lo hnuwa chuan kongwang tan zong hian khwal khurum zau fe helo oma kan tura anin bua sai lai tak chuan chhuma lo jing chuaya athim tatlat maya engma reng an mu thei talawa christianity chuan che hei engtin nge kan ti ta kang le an ti a nima sela an hroi tu pa chuan hlau reng su ti khan ding ula engtin nge heong khotim hi
ati kian ti chik takin mu lo tum jok ro u ati a an kong kha han zo zel chi ni ta hek lo chulaya chuan an ding ta a chutia an din lai chuan an mel ma te lo tlan thom ni om tak te ria in an in sia a meidil al ri hlup te po an sia a shem hun mei khu lo chuak ngut te po an mu boka chuta zet chuan Christiani chuan he thi na hlim kor chan chin hi an soi chu ka hri to thina ma se ma ni nge in han tlo ve chia ma chuan a hriat ngot chu alo la chiang lo hle alo ni hi mi te po hian an soi fo thin na a ma ni ke nge ya an zo chwa ve ma chuan an lo hriat chian bik don lo top hi atuar tu nge in ma ni thil tor hre om zia chu kan hre chiang bera kan lom na po mi sang chuan min tom pui phatak tak lo an lo ti thin re ngani kan pa la khan zan thim noya apal tlang kha ni a heng ram huai zo zai te hian ama po som tum ang hrimin an ti thai nge om sia kawa han khongai tak em tuna zet chuan ka pasal thil to lo hri om tur zia chu ka hri thiam tangot mai helaya kal hi thil hlau om tak alo ni hi ti in ngil nei chu a han hrila lunglian a chuan helaya om hi sumdong tura vei wak tuipui zau tak chunga om emo lipui chung thuk taka om emo kan anga ani lo le tuifin riat lai taka om te po a an thei boka achang chuan tlang lian pui mai min dela leinoi thuk taka kan om kum khwa to don emo ti mai thei te ani bok thin nima sela tu po thim zinga kal eng nei si lo te chuan lalpa ming chu ring sela an pathian hne na chuan in nga thin ro se ti ani kha eng po ni se wan thu hau su a he thi na hlim kor hi voi tam kalo pal tlang to a tun trum aya a hre om jok chang la tam nima sela in mu angin hei tun thlengin nungdamin kala om hi ma se ma ni in chan him thei ka ni lo wangin chapo zia jang ka ni lo ti ero chu ka hril du cheuani tuna po hian tluang takin kan pal tlang thei nge ka be sei tata ho u I tong trai te photang u ani chuan hetiang min tuam vel tu thim cha tak ti kian chu soi lo shem hun lalpa setana le a thui hruai te zong zong po a not bo vek thei sin ati a ti chuan ring taka avin an tong trai ta a pathianin an vel chu aron ti enga a hmalam kha chuan khwar khurmin adang tlat ani kha ma se khwa a han en chuan an kong dal tu tur chu engma reng om ta hau lova nima sela thina hlim kor ruam chu an lakal chuak ta lo chewa chu wang chuan an kal le ta zela thil rim chetak tak le ten om deuh mai te an tong pa zela an ma ni ti boy thei tu ala tam nangyang mai ngil nei chuan Christiani hne na kong kharte shilfia tu in tele nizana kan riana in anom veinen helai la chu heti khop hian a hrom mai sia a hanti a naupang pakhat chuan chen kum khwanan ti lo hetia kaltlang na mai tan te chuan a hrom lutuk hleinem ke chu karin dan chuan hetiang mun hrom tak kan paltlang na chan hi kan chen na tur in nom zia kan hriat chian le zual thei na tur ani ka ringa sin alo ti thuaya an hruai tu chuan Samuel iti tha I thu soi chu apui tling kher mai ati a ani chuan chuti mo ka ngai dan chuan helai mun hrom kan pel hun hi chuan tun ma a kan la ton ngai lo kho eng moi tak nuaya kong nuam em mai kan zo thei ka ring tlatalom ati a an hruai tu chuan ni kor rom hrom tak hi zong kan kal chuak trep to ania ati a ti chuan an kal ta zela Josepha chuan thina hlim kor rom to phi kan la mu phak na cheu nge ati a an hruai tu pa chuan chutiang ngai to lovin ikal na tur kha en ngun jok ro kong bula thang an kam chuk na mun kan thang tre pania ati a an kal na tur kong chu ngun taka en reng chung chuan an kal ta zela
ma se thang atam mawang chuan an kal tha thei manglova an pia de uveilama chuan mi pakhat thanga ok ni ngei tur khwar khoroma tlazep reng mai hi an va mu a an han en chian chuan atak sa chu akak diai duai maya an hruai tu chuan phim khur lawani khu he kong hi azo ve boka ma se a phim khur lo mawangin ti hlumin a oma ti khwan hon rei tak chung chu a om to ani hi an mana an tha tum chuan mi pakhat phim khura a om ve a ma se ani zong a phim khur mawangin an man theilo turin a in sa seng thei hlau thungani helaya hian vanram kongzo tu te engza ta tam nge an tha to shet pha kan hleinem chuti chungpo chuan vanram kongzo tu tam tak hi chu an a khopa hruai tu nei hleilo hian an pong kal ve le ngot thina apoi te ania Christianan ama a helai mun apal tlang thei mai te kha ama ka sin nima sela ani chu miril rulian tak alo ni hlawa chuti ni lo se chuan akal tlang bik lo mai thei ani ati a thi na hlim kor ruam chu an zo chuak lek lek to ti chuan Christianan puk pakhat a mu akal pel tak mai kha an va mu a chu pu ka tang chuan milian pakhat hi alo chuaka a meng chu hriam lena ani a hriam lena hian vanram zong mi om nem deuh te chu tongkam moi lo tak tak te hian alo aunom na in alo ti buai thina chumi tumpo chuan lungliana chu a ming pumin aron awa hetianga ti to lo tur hian voi engzat nge khap ini to a han ti khur maya lungliana chuan engthil mo ati a miliana chuan engthil mo iti elo engthil nge iti te chu I hrefe kalom ina tho hi kati top sak to don che atile a lungliana chuan chutia in mu chemai lo chuan kan in hriat thiam na lai tur chu a chan le wang I han in hril fia te ri zo kang ati a chuti lai chuan Christiani te kha chu hlavin an khur zoi to a ti ngai na an rebok si lo hriam le na chuan kan ram hi irok thina I chet dan hi ru huat thala ber chet dan chi ani ati a lungliana chuan I thu soile ui benga hlin tur ka hrenek love ka sol na che chu min hril fak ta che ati ve tangat maya chuta miliana chuan mi hruai bo isinga meichhia le naupang te I khoma khoilai rama emo I hruaya kan ho tu pa khwa le tui iti heuna sa ni ati a lungliana chuan ke chu wana pathian rong bol tu kani a miswal te sim tura thlem hi kan na tho ani mi pa po meichhia po naupang chenin thimji nga ta enga hruai chuak thin tur le setana kutata pathian ne na hruai tura thupek kani chu I hwa a min lo ti buai ni ngai chuan in beyang myang idu athuani mai alom ati a miliana chu alo chho zela lungliana po chuan apan ve ta a akalpa chuan khandai aphoya hriam lena po chuan taltum aron tho chho poya thudang soi se set lo chuan an in be ta ngal maya avoi khat vuak na a hriam lena chuan lungliana chu a khop khing khata hian ava vochor maya Christiani te thian don le naupang ho chu an trap ta chel chul maya ma se lungliana chu alo tho le a huaisen takin tran a han la ve le a miliana chu abana a hliam ve ta a darkar khat zet an in beya an ha don hle maya hriam le na phei chu miliana ni boka meipui a han tho chuak ta emoti mai tur hian a hnara tang chuan alo khu chuak lui maya an ha boka an han chol lai lok te a lungliana chu atong traya anni pani anin swal chung zong chuan Christiani te chu an tap tuan chuak zak hi ani hrim mai an chola thok an lak deuh hnu chuan an in beile ta a lungliana chuan miliana chu oprok khopin a han sata ani chuan ngoiro tran kan la ve le ang chu mole ati a lungliana po chuan an lak tir le ri a chuta an in beile ta a hriam le na chuan atal tum chuan
zakau zokin lunglian chu a han vua a thel lo se chuan lunglian a lubur chu a ke som vekang chu ma se a thel lo maya chutia awak thel lai hun rem chang chu in lunglian a chuan a han beilet ve a anak ru pangana hnuai chia a hian a han vit thoi maya chuwang chuan miliana chu a chawta a tal tumpo chu alek pe talova lungliana chuan a han sat non le a alu asa bun sakta a Christianity chu anlom ta em maya lungliana po chuan a mi hruaite a chan him thei awang chuan pathian hne na lom thu asoya chumi zo a chuan lungan phuna chuta chuan hriam le na lu chu an tara a hnuaiah chuan khwal zin te chiara tan heti hian an ziaka hei hi vanram zong tu te lo ti buai thin tu lu ani keilung liana vanram zong mi te hruai tu in an mel ma hi kabituma kati tlom ma zong chuan an kong alo dala mitin alo hau hrep thin ti in kamu manga chuan an kalzelin ka hmu a vanram zong mi te ta na khothlir theina hmun lam chu an pan chho te zela chulai chu Christian an athian pa rin oma a hmu tan na khani chuta chuan an thu a an chol ha dam ta a mel ma hlo om taklaka chan himin anom to boka an ein an ina hlim takin anom ta a chutia an eya an in lai chuan Christiani chuan an hruai tu chu a in hliam le hliam lo azota lungliana chuan tilai apem hlek ti lo chu engma dang in hliam na ka nei lo heila hi eng han ti pha na tham tur ani si lova in hliam lo ai ma in alom omzo kang chu a chan chu kalal pa le nang ni ho ka hmangai zia chu kati lan thei na le aza ngai na zara nakina kalom man ti tam tu alani hlau dona sin ati a Christiani chuan ani kapu miliana khatia taltum ne na aron tho chho wai mai khan I hlau chuang lo ani mo ati a ani chuan keima chakna in ngat lova engkim chunga thunei tu hne na in nga hi kati tur ani awangin ka hlau reng lo ati a Christiani chuan ani le awak masak bera awak thluk mai awak thluk tak mai chakhan engtin nge ingai ati le a lungliana chuan kalalpa po in khatiang te chu atwar ve thawalom ma se atopa chuan kazam chuang reng lo ati a mathai chuan kan chunga pathian thattan makzia em hi han ngai tu ave te ma u kan mel ma te kutata min chan chuaka he thina hlim kor rap thlak tak min hruai tlang dan te hi hetiang mun hlau om le ral tri a po min ven him zel wang hian min mangai zia chu alang chiang em maya chu wangin keizong pathian chu rin hlel rual ni in ka hretalove ati a anchol ha dam hnu chuan an thowa an kaltran le ta a an hma loka chuan ok thing hi adinga abul an va thlen chuan putar pakhat tuizet maya lo mi hil bor hi an va hmu a asil fen le akong hreina tang chuan vanram zong mi ani ti an hre thei ngal maya lungliana chuan akai thowa alo har ve le chuan chu putar chuan engti zange ni ta tu te nge in ni a heta enge in ti don a han ti thuaya lungliana chuan lo thote khai chutia lunglo walak mai turani hleinem tu ma dang kan ni lo I thian te vek kan ni hi ti ina changa chutia chan hnu chuan putar chu alo thowa a in ral ringa tu tenge an ni hriat ala tum chewa an hruai tu chuan kaming chu lungliana ani a heng van ram zong tu van khopui pan mek te hruai tu hi kani ati a rin tlaka chu mingani rin tlaka chuan chuti chu min ngai dam ro man dewa rin tle matang karuk saktu te zinga mi kha inni emo katiania mirin om tak inni hlomawangin ka thlamuang sat mai a ati a lungliana chuan ruk ru po chu lo ni ta te re ngila engtia min ti nge ituma eng han ti thei nge mo I in rin reng le ati a rin tla ka chuan kati dan tur chu mo
kala thok thei fe chung chuan ka beyanga chutiang taka ka be ngat chuan chuti taka ka chan a chau bi ka ring hleinem a thoshima krista nungzui tu te chu anma ni an in pe ani ngot lo chuan tu ma in an ti tlom tak tak tu ma in an ti tlom tak tak thei ngai lo ati a lunglian a chuan iti dik khop mai I thu han chak chwa dana chuan pasal tha le mi huai sen tak ini don hi mole ati a rintla ka chuan mitam tak chuan sam taka hne thei mai tura min ngai thina ma sela nang chuan pasal thadik tak ni tura min da na chang I sia a chu wangin vanram zong mi te khosak dan tur hre chiang mi tak ini ti ka hreta e ati ve a lunglian a chuan hei kan in mu hlau chu alom om mange ka ti ma se I ming kan la shelo tlat maya khoi I kho atanga local nge ini ti nen khonga in min shil theilom ni a han ti a rintla ka chuan ka ming chu ka shil lowang che kan khwa ero chu tlak tlai lo ani a boral na khopia lam deuh hle ko omani ati a lunglian a chuan chu khwa mi chu ilo ni rengani mo shedeu than che in kein threng ani I ming po rintlak ni na anilom ni kha a han ti a chu putar chu azak dewa a mai te chu asen ta ton tona ka ming rintlak ni na nilovin rintlaka ani zok ka ming min sak sak ange hian om thei ila katingot thin mai ati a ama vek chuan ani le kapu chutiang khwa atanga local chu kan si a engtizia a chutiang ming chu pu a miring thei mai nge ini atile a lunglian a chuan khovela thil engkim hretu kan lalpa zara I ming hi chu ka hriat na rei to alom ama ero chu in khwa chu boral na khwa ai po a lak lo zok ma ani si a chu wangin vanram kong zo du an ompo kalo ring ngai hleinem ati a rintla ka chuan ani ngot mai keini ang khote bengong khocheng kerle lak lo te hi zong a chunga cheng te po kan mol te ania nima sela mol tak zinga po dikna engin a chun war tlat te po a om thei ve thowa chutiang mi chu kan ni hlau ani che kaniang chu ati a lunglian a chuan purin tlak I thu soi chu adik khopang karin zong takani karin ve to hi chu adik du via wania ati a chu putar chuan Christianity chu han chi bai thlia a an ming azota an kaldan chanchin te po azot ta hluta Christianity chuan kaming chu ishiat to hial ka ring deu Christiana kha ka pasal ani a heng no pang pali te hi afa te an ni hi ati a chutia Christiani a han in sei chho ta ka chuan chu putar chu alom ta em maya anuya achang le a han zuang le ri vei thina adu sakna thu tam tak soin malte asom ta a rintla ka chuan I pasal chanchin chu ka hretre wasin azin dan te do dal tu ato dan le chu mi te ne na an in be chiam thu te po ka hria alom ibeng ver zong tak ani ka ring boka kan soi ze langa arin na nge zia te a huai sen zia te a chel zia te a tai mak zia te hi mi shilfa ka tlinga chu wang chuan a ming thang em maya heng lai vela hi chuan a ming hi akha in akhat ani hrimalom ati a tin naupang pali te po chu an ming azot hloma an ni po chuan an hril nak naka chuta mathai hne na chuan mathai nang chu chia khon tu mathai angkha ni tu mangche swal lama nilovin dikna lama ni jok se Samuel nang po zol nei Samuel anga rin na ngetle tong trai ngai na mi ni tu mangche Joseph nang po Potifara ina om Josepha angkhan omla thil thalo le thlem na chu tlan san je lang che nang po Jacob midik tak Jacob angkha ni tumla kan lalpa unau pa Jacob khan Jacob angkhan om tu mangche ati a chumi zo chuan ngil nei po chu ma ni khwa in le lo le achung te zong zong kalsana Christianity nu fa zuita ani ti te an han hrila chumi thu a han hriat chuan
putar chuan ngil nei mo ni iming ngil nei na wangin nongdamin I omanga kalkonga I har satna zonga po ngil nei na zara chan choin I omanga ngil nei na tuikhur tui chu tlanin hlim takin ila om nge yang ati a chutiang taka tongkam thale malsom na thu chu putarin achak chwa tak hluta wang chuan lungliana chu alom hle a an thian tha chu hlim mel putak chungin akoma an kalza ta nge a kalpa chuan an ti zela lungliana chuan putar hna chuan mi pakhat an ram lama tanga van ram zong tura local lau thonga chanchin a hriat lo a han zota rintla ka chuan o hre reng ma ye mani thudu mi tak ani nge kha van ram kong zo mi ka hmu to a chuan ala buai pui om ber ome ati a lungliana chuan a chanchin I soi dik thei mai dana chuan I hre chiang hle ani ti ka hre ngal mai e ati a rintla ka chuan hre satlia mai po kan ni hlei nem hun rei fe chu kan in kop nial to asin hetia van ram kong kan zo tran don po hian nakina kan chunga engtenge lo la thlengang tia angai to tran lai po in ko om ve rengalom ati a lungliana chuan keipo kan pu in atangin van khopui kong kar thlengin ka hruai sin ati ve a rintla ka chuan animo chuti chu buai pui om iti ve hle lo mo ati le a lungliana chuan tiboke ma se ator lam kan chaka ati thei viau zele eng po ni se kan na hian azir boka khatiang mi kha chu tanchang a om lo thei thin lo ati a rintla ka chuan chuti chu a chanchin tlem tal min hrilte khai I hruai lai chuan engtin nge a khosak reng ati a lungliana chuan nia mole a masaberin vanram kong zo du na anei tok lo mayang ti a in hlau thong phot maya mi in kalkonga har sat na om thei oma an soi a hriat phot chuan a hlau zel boka lungai na chir do pa te khan thakhat ai rei ma lungai rum chungin atanga mi engemaw zatin an ron kalpela chung te po chu a mureng then khat phei chuan pui po an hnial lo ma se ama che chang ngam tlat thek lo han kir le mai tuma zeng chu ani loi si lo tin van khopui chu a thlen lo vai chuan thidon ngein a in soya ma se chuti e ti lo chuan kalkonga har sat na chete po tok se anwal em si a tuten emo an lo ti buai deuh hlek phei chuan atludon zel mai thin zunya lungai na chir du pa khan reingya latang kati to kha tuk khat chu khwa a thakher boka engtin che ange alo chhuah ti po ka hrelo alo chuak ve hlol maya ma se chu po chu a chuak tak lowang a ti in ala in hlau thong ta fo maya chu mai po lani ta lo chuan lungai na chir do pa la om reng ni a ain ngai ani lo vek po in a chir chu ala kai luai reng ni in a in hria ni om tak hian ka hre thin ti chuan kong khar kha a han thleng ve ta a kong khar ka ti chu I hremayanga hemi kong ton tir lama mi kha ani a khata po khan kik mai ngam lovin reingya lading le a kong khar an han hon po chuan atol kir le ang loi si a ani chu lut ve tlak lova in chalin midang akian tlat zela chu wang chuan mitam takin an lu khala lut ngam si lo kir le ngam bok si lo chuan lawa khur zoi chungin ading reng maya a muto phot chu khongai lo an ompo ka ring lo ato pa chuan kong khara tu bo in khai kha ala a zoite hian voi ni khat emo in a han churi kawa chuta mi pakhat hian kong khar chu aron hon saka ma se chumi tumpo chuan a han tol kir le ri a kong khar hong tu pa chu alo chuaka iwa han hlau thon mel ve enge idu a aron ti a chu vele leya chuan atluta a chutia chawa atluta mai a hmu chuan kong khar ron hong tu chuan mak ati hle maya I hne na thamon na om ro se thote khai hei kong ka hon sak che alom lo lut te ini lo don masin ati a chu o a hriat chuan alo thowa
khur zoi chung chuan alut ve ta shrama ma se ala zak ta chewa da po adak chuak ngam lova in chunga mi te chuan an dan pa nga in an lo lom em maya an ti dan thin chu ishiat kha ti chuan kalzel turin an shila akal na tur kong zong po an ko mu veka hlau thong tak chung chuan eng tin emo kan omna in thleng chuan alo kal ve mai boka kan omna in thleng chuan alo kal ve mai boka ma se kan po hril fia tua in alo thlen po chuan kong khar ma sa a ati ang bok khan kirle tum chuang si lo in chunga mi te ko ngam bok si lo chuan pon khowata reingya la om le a zan po a rei to in khwala chu avo lai tak alo ni ve nen a hre om te ania tin kan pu hne na pek tur le kha tha tak ama lo ngai sak tur le a ina chuan nuam taka lo kho sak tir tura hriat tir na le kha le ama miril ruder dep le zamma tak mai ani awanga hruai tu om khau le rin om tak lo ngai tu sak tura ngin na po akol nge a ma se chu ti chung po chuan kong khar chu zukla kek ngam chuang lova ti chuan le kong khar bula chuan atei tamaya ril tramin athi thei hial mai om mange ti tur khopari atapa mitam tak kong khar ron ke ka lut tamai te po a mu thin ma se lut ve ngam chuang heklo atopa chuan tukvera kavadak chuak hian kong khar bula atei chu kawa muta a ka chuaka engtimi nge ani kawazota mi chan zai rel talo chuan atap ti tamaya ma se adu chu ka hriat nga lawangin in chunga ka lut le a kan pu hne na chuan kawasoya ani chuan va thlema in chunga hruai lut tur chuan min lo tira kan va in thlem sa soi te alom atopa zong ka hruai lut thei ta shrama kan pu hnen ka va hruai thlen chuan ani chuan alo ti tha em maya eile in tur te po abua sai tir ta ngala a e kham chuan a le kha ken kha kan pu hne na chuan a han pe a ani chuan a han chiara a thil ma mo tur chi te po chu ngai tu asak ani angti a hril ngala chuta chuan hun engamoti chung chu a han cham khomwang ve ri a kan pu chu mi khongai na nga tak mai ni a mi om nem le thil hlau thong ma deuh chi te phei hi chu a khongai le zwal thina an tlang nel thuai theina turin ama ngein a kom thina fuina thu thatak tak te hi a fa thina hlau thong a po chu a koma huai sen tur le in ti pachang reng turin a foya chumi nu phei chuan ama po alo tlang nel ta boka huai po a huai ve ta sata chumi hmuna thil en tur chi om zong a en kim vek nu a van ram pana chuak le tura a in pe diam nu chuan kan po chuan christian a pai tir ang bok khan in tur bur khat le ei tur tui tak te a pai ve a ti chuan kan chuak dun ta a ke ka kal ma sa a anin min zuya patong tlem tak mai ni a kalkonga ero chuan a hei ha le dap thina ti chuan kan kal ta zela mi pathum an khai hlum na mun kan va thleng chu khai hlumin a om ve mayang ti a hlau le ta ma se cross om na le thlan om na kan va thlene ro chuan a hlim ve le ta dewa han din chila han thlir deuh ri hi adu ti ka hre reng maya chu wang chuan kan han ding hlek nge a chu po chu alom pha hle ani hlau thong reng a khosa e ti lo chuan tlang chho te po kha lon har sa ati lem hau si lova sakei bak nei te po kha zuk hlau mang hau lova a hlau ber chu vanrama an lo lom lu du lo ani kati to kha moi in kan han thleng chu ala inral ring man meu lo ani che kang chu ka han lu puya nula ho te kha ka han mel hriat ti re kati a ma se azaka a in kil toi ta tlat maya kom lei thei po in a khosa talova mal tlat keu du via we ti lo chuan mi ti te chu angai thlachak viau ang loi si a puanzar phena tang te chuan alo ngai tharu thin tlai kho nu a min hrila lom in pani kong khar bulami le shilfia tua in te chu chamchil dewatan adu hle mai alo ni a ma se asoi ngam lo lek he alo ni a
moi in atanga kan chuan hnu chuan tlang pang zela khan kan chuk ta zela zana kon kan thleng ta a chuta po chuan har satimia lovin akal thei zela khatiang taka zana kona meu po bahla mia lova kal tlang thei mai kha midang kalam humia lowasin atopa hlimna achan thei don phut chuan eng anga har sa po ton tlang don se apoi ti chuang mia lo ni omani tin makkati em mai pakhat chu kha kon kha atan za na kon nilovin za ngai na kon ani jok ta hial emoni khalaya akal anga phei khai jang le nuam ti omin akong tuan thua po mun tanga chuan zuk om reng reng lova za na kona chuan engemaw chen chu achama leya amu mai thina ma se hreom ati reng reng lo pangpar te chu a fop vel thina zinga hian ma taka tho thina kona te chuan nuam ti om em hian aleng vel thin zunya thina hlim kor ruam kan han lut tan zet ero chu adana dang kher mai kan in hroi tlang dun lo mai om mange o katirum rum maya kirle phei chu atum lem lo ma se kalzel kha thi hre tak mai hian a hrea a hlau thong lu tuk chu thi hi a in peisa reng mai ni om hian ka hre thin ai ram huain min mandon ti ringot hian a aule chiam mai thina khap kan tum sate thina ma se a sot thlek lova a au thom chu ram huai khan hre tak tak phei se chuan min ron ti buai tura lo tho chua chu a phur pha sotang chu hemi ruam kan kallaya makati em mai pakhat ka chin chhia tlat chu ni danga kan kal thin anglo tak main ruam chung zong zong chu are thuap maya lau thongan he ruam hi akal pel ma chuan kan mel ma ten minti buai lo nan kan lalpa hian thu ape ani hial ten ka ring hial ani azonga za chuan soido nila nin oma po akal theyanga kam ni khat lek chau ero kan hril le te sha mangche loilo dor pui kan han thlenga dor pui mi zong zong mai kha cho ati em maya chu wang chuan aswal du don tamai emo kati dewa chu wang chuan aswal du don tamai emo kati dewa che hei ke ni pani hi kan lua te min vochor du mai om mange o katiril ru hiala muthuk na hmuna te kha chuan a har le ang viau loi boxi lui pakhat le lon om reng reng lo na hmuna thung kha chuan a han hlau thong em khopa tuna zet chuan hlathe khwa atanga kapan mu ka chak em a mel chu mulovin he tuya hian katla hlum ngei don ani hi ati ringot maya heta po hian ni danga kala to ngai reng reng lo thil mak tak kan tong peka tun ma zong ai khan thi na lui chu akamin tui atlem tlat maya chu wang chuan ngal re thleng lekin adai kai tamai zunya ti chuan kong khar lam chu apan ta a ke po chuan kong khara chuan an lo lom lo ngei ka du sakna thu in ka thla a ani chuan ka thleng thei mang chumo alati ta chewa ti chuan kan in thena ka kir san ta a ati a rin tla ka chuan atopa chuan a hlo ting ta nge zuk ni ve maya ati a lungliana chuan ni phei chu ni ve maye a ke chu ati ra tang po in ka hlo thon sak lo renga ama kha paril rulian tak ani tlat maya a hlau thong ma thin em khan ama le ama a in ti dere zo thina atan phur rit in siam chopin midang tan po buai pui om taka a han khosak changte a ome kan ti mai po a chuti thu lova chuan mitam tak ai chuan chungnung tak ani asin thil swal ti hi a hre ema mi te do dal tu ni lek phei chu thi hre tak hian a hre a chu wangin atana thil thatur le atana ti thiang nge te po ti lova atlak thina ni ati a rin tla ka chuan ani le chutianga mi thatak ni si engwanga hlau thong reng renga khosakum khwa mai nge mo ani le ati a lungliana chuan a chan pahnia oma pakhat chu pathian fing tak mai chuan chutianga om chu arem ti ani tin a chan pakhat dang le chu mishing zinga hian hlim taka to torot tum thin te an oma
a then ro chu lungain an trap thung thin lau thong opo chu a lungai chi te jing mi chu ni a chu tiang mi chuan to torot te po hi han ham ve te reng ma se mi te ham aya lung ti che chi in an ham thina then kha chuan kho har la le thil tum rik lung ti che thei chi te hi amoi bere an ti thina ma se ke chuan thil tha le hlu hi abul tan na a har sange ngei tura ka ngai ta tani ting tang tum tu chuan ting tang atum chuan ari nyam ber hi atiri ma saber thina chutiang bokin pathian poin ama ne na kan in rem theinan chuan thil nyam ber atangin aron thlang ma sa phot thina ni lau thonga ero hi chuan ari nyam ber chau mai hi atum thiam to kani a rinyam chu lungai na lam entir na an neu bi ka chu chu a fel lo na lai tak ani reng ani ati a rin tla ka chuan isoi manga tang chuan chu pa chu mitum ru tak mai ani ti a hret thei mai o me ka ti har sat na le sakei bak nei te po a hlau lova loi lo dor puya meu po azam chuang hau lo maya tin swal na te thi na le shem mun te a ti viau po kha van kho pui kal then thei lo a hlau thon wang chau ni in karing ani ati a lungliana chuan isoi dik khop mai chung chu alom ati boy tu ber chu van ram kong zo a hu phur wang po ani lo aril ru nge lo wang chau ani zok karin dan chia chuan akal na tur kong chu mei al pal po in lo ping tlat ma se asutlang thowang ama ero chu ama ti hnwal tu ber athin lung chunga hlau thon na in phum tlat mai chu tu han ti kian sak thei rual ni si heklo ati a Christiani chuan ngoite keim ang hi tuma an omve kalo ring ngai lowa ma se hlau thong anen chuan kanin ang om hle mai kati ama ero chu kong ni a in an lo na kan nei pakhat na chuan a buai na chu thup thei rual lova nasa ani awangin alang chuaka keiro chuan ka buai na te chu kala thup thei ram zela tin pahni na chuan a buai na te chuan achim hne em awangin in chunga mi ten an lo lom lu thei na na kong khar han kek tak nyal po kha angam lova keiro chu ka buai na te chuan ring le zuala kong khar kek turin min tho tlat thungani ati a ngil nei chuan keipo rilru tak tak han soita ka chuan lau thonga an na lai tak chu kanei ve thawasin kanti na chan chu e thil zong zong chan a in van ram theng zo lowa oma meidi la om hi ka hlau ber thina o khovel pum po hi chandon mai ila chu chol hmuna chuan lom taka ka chol thei na tur mun ka nei don phot chuan katan atok ani mai tur ka ti hial thina ni ati a mathai chuan keipo chandam na kalapo phak lo zia mi hriat chwa tir tu chu hlau thon na hi ni a chutianga mi tha po hlau thon na in acham chil tlat si chuan keite lul hi eng aya nge min cham chil lo bi kang ati a zakopa chuan hlau na om lo chuan za ngai na po a om thei ngai leinem ama ero chu hlau na ti lema shem mun hlau na ang ni lo pathian hlau na le tri na awang zok hian ania za ngai na chu alo om thin ni ati a lungliana chuan iti dik chia mai zakop pathian tri hi fin na bulani ti ani reng alom abila tholo ero hi zong eng ruai an ang tak tak thei chuang lo chu wangin lau thonga chan chin zong isoi thui to lo te ang ama tha nan he la hi kan sa ange o lau thong i pathian chu iti ma se hlau lo tu tha zong po i hlau ve ka wangin tul lowa imang ang thlone leilot le meidil te i hlau thin mo nangma yangin midang te pon an hlau ve hlau ange antan apoidon e mania ti in a han zaya achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sa khawangin kan lo me